Bai le vek ule zan in kan thu vanatan thu fingte bung som chang som pakhat le som pahni mi filka chu nun na tui khur ani a mi swak swalka ero chu nun ron na in atuam huat na in hauna achok chhuaka mangai na ero chuan bo chiat na zong zong akhu chen kadam le ang ziak tu Hriatpuia Pachuau chen som pathumna ke ma nge yin bia ka do chu tingot tur ani lo mi pa ania amo phurna ada chi angai to school kala atum to chuang lo boka fasha siamti rangai lo ke po ti swal to ka ni a hun lai khan chete tala ka lo nur ve lo kha tun thleng hian kala in chir pha ania ka be shim shim don gpe ani adu dan chuan han be chin shim shim chila engwak chu ani ka reng chuang lo ma se abeidon nan tal po be ve shim shim te che ole han be phot mai te ke chu ka beidong to a alaka phut ka nei heklo kanu le pa shil hi ka hu phur bera abak chu ka kuta ka da mya to ti in ka changa kanin biak na chu kan ti top tari phone chu da in thok kala haka thil tam tak ka ngai to naw pang pakhat en kola nu ni mai chu ka hu phur shan mya lo ka ngai to tama ka ngai to thui lo jok em ni ang nge ni a ka beidong lu tuk to jok engpo ni se ka theilo na tura omin ka shelo ka chante chuan engtin nge mo an lo ti zui tak po ka shelo ma se engtin emo tak chuan aril ru an minta ani ma na sanga pon min ron be ve ta zeu zewa ke ma ber jok chu thlem ngai ka ni kalung oi to bi klet lo ani meichia jokinia a chan che jokini kha enga nge mo lulul I chhuah thlat ni adu danin omphot la zol do angai ni po in do jok ta che tuar phot la tuar chhuah tum jok ta che gpe chuan min ti a adik viawin ka sha sanga chuan in rumai tur kha min som kha ania ka chung te ka ngai to lo theilawa anjil runa dan tur te ka ngai to lo thei bik lo engpo ni se ka chan ti ang hian omila a har cha ani po in ka tuar chhuah kang ti in ka ngai to na ka siam ta zoka sanga du dan ang chuan in ru photila thil thlenjel dan tur chu hunin ala shilanga ka in siam rem ve zel mayang chu tlai lama chuan ka in siam ru a ka chan te chuan huana min lo ngak reng bok tukvera chuan ka thom hno te chu ka the thla a zan lama chuak ru tur chuan ka ngai to na ka siam filta ka hu phur ngang maya ma se ka ti swal to miau si kanu min ngai dam ro o ti in ka mit tui tla chu ka shule zau chen zanja kan eya pa ngai thei ang ber chuan ka omlui sham shama ril ru ero a ha du te no pangte ve ve kan ni a sangala chu ka chan te wanga angai dan thlak mai mai ani buk si nupuin apasal laka abe chei tur ang po hi ka be chei ngam ve angem le ni lo ka be chei ngam lo to pang kan fa mi in fasha ti an sei lo nan chawani ma che ka thei top ka chuanga nupuin apasal ne na changa mangai na adon ang hi engtik nia emo chuan kala dong ve nge in ka ring ka hoi kwal ruaya kan in omdan engkem mai chu ka thlir kwala muto ngai lo tur ang mai in engkim mai hian kalung an ti chatak zet ani dam takin lo om ula ke chu in tan hian ka tling lo em ani kanu nakin loka ka unaw te ta na nok sak mai ka ni lo nan ke chu ka in thiar film mi angai zo ka ni min ngai dam lo ani po in ka dem lo chi ania o kanu ka mangai rengang che ka ti sep sepa ka mi tui chu ka dang hlei theilo zan a rei tel tela ti le lo mai tur em moni ti te ka ngai to ka ya ka ril ru awai tel tel mai ma se thil thleng tur te ka ngai to kai zela engpo ni che ka kal tlang pu yanga ani unaw mi pa ka nei lo ani bik hlei nem le ti in ka ngai to ta zoka ka lo ngak taran mai ka phone ron vibrate chu ka en ngal vat tuk ver ron hong ro sangan hena changin ani thom dim thei ang ber chuan ka honga min lo pom chuak ngal bok ka khur na sakher mai tuk ver chu dim devina khara ka kuta min kain tlang lama min shwai zui ta ngala are si a thom reflect chu lo thon na nen ka en ngal zat zel tu emo in min lo muang ti chu ka lo ber ani ka pasal tur ne na tangin thamwan na thu ka dong lawa ka be chei ve via wasin le kan chan ten ka thom no an lo da chula in rei lo te kan om khomwanga ti chuan sanga te in lam chu kan pan ta ani min lo la ngak ti sha takin an ina chuan an lo ti sap sapa zana rei to nen an lo mut vek to ka ring ania
sanga hian a hrilh lawk emmawni ka ti hial kan lut tur chu ka hu phur khop mai a sanga chuan min ron en zokin local ro le ti in min ron bana ka lo wan vat I choi mi ti in ka zota hetiang te chu choilok ve ngai lom ti in anui chuk nia a jak ve viau thowin ka ring kan lu chuan min lo en thapa local ru amber sanga nu chuan nui var varin lo tia an lo khi tha hlom mai zam ru tak chung chuan ka pen lu ta sanga po chuan min mer nget khop mai a zam ve le in ka sha pindana va in da ula hei thingpui po om hi sanga nu chuan lo ti le zung zung roma chuan in zui lu tin kan in da a sanga khuma chuan thu in tho kala hok chik deuh mai hian min lo ena kanui se ya ma che min nui let ve mi alo chiang za thian min en rimut noi lam ka mela va chhuakila ati chuan ka hui chhuak le ngal ka va phur lo tak akut alo phar chhuaka wan vatin kan va chhuak le ta a thut na min lo pe zung zung bok thingpui min lo pe ngalin kan in ve a midang ho chuan an thil soi lai an soi zom mol mol bok sanga po chuan an ti ti chu alo zom ve vata om ve lo ang mai ka ni in ka sha rei an ti ti to lo hlawa zan tlai lam ani to bok nen an hodar talom mut bera mai chu ka hu phora ne bathroom ma chuan ka va thungoi renga ka om domin thok kala le ringo chen zan in ba khi chu hetiang hian om lo sha mela sang ang hian ka zak ani po in zak lo der thiami la ka ti ka va chwa chuan sang anu in kong khar lo kal me ka khalai light kha off te arun ti chuan ka off vat amut na lama ka kal ngala amut na lama akal ngala ke po sang ruma chuan ka lut ve ngal bok alo mu jang thal duaya abula chuan dingin ka zuena min ran chau mel ve kar mai run mola ati chuan mon changin ka mu ve a puan ka chil fel cha chu min ron ko a ka phudeu zokin ka sha alama chuan min kwai herin min phom ngal mol mol mai duai chuan a man mo deuh ka ti midang kha an mu ve deuh chau si a an jum bangla plywood mai ani bok si a thu a kor alo hamya lo ti ka sha ka thum no chu phelin puan chu alim ta a ka pachal ani to alom ti in ka ingai to ngal vat dan boy ka tum lo alom lo zongin ko mang ti hlau takin ka lo pui mol mol to zo ka ni min ron bo in min fop vong vonga ka bengbula chuan tholum ham hamin ati tur chu ati tamol mol mai a in sangmar chol chola a tholak arang tu tu bok thohokin ka chunga chuan a bok ta hle hle a ka chira le thla in a thozui ham ham mai sanga muthil nu chuan kalameng renga ka ngai tuana in kil tina fangkwal ani ber zinga ma ta ka tho ka ngai don ti ka sha ma che mu chu achwak mot si lo sanga chu ka ko a min lo ko ave mai boka alamenga moti in ka han ena a thulak dana amu hian ni in ka sha a ong ngeng chuan tho ka la hloya kho var don chuan ka ching ve sek sanga tho tur che vela chuan ka har hlola morning thoi hai don ania ti in min lo nui var var mai nui ve sakin atlai to viawem ka ti zui zat la tlai lo ve in phi faila ti in min lo bana kan pahni chuan bathroom lam kan pan zui ngal cho chum ka siama kanu chuan chum za tur min lo shil mol mul bok kanu chuan min jing zo cha lo deuh nge ni min vil deuh reng maya ka omanuam lo ka che reng reng chu ka khor chu tin ka sha chume kan tur ka siama tel kha ila leitlem lu tuk kanu chuan lo tia ke ni ngai ai ngot chuan anin ren lo hle ani mele mo kan ron en don ti in mi an lo lut chup chupa ka jak vi ang reng khop mai kanu chuan lo en ru ti in lo chhon vata min ron fiam na sa hlom mai chia ka sen to chon sanga po chuan fiama tok na sa khop mai min ron en tur chu anin sul pe zung zung mai in ka sha thingpui po siam chen ani lave sanga chan ten molom nan ti in ar an ron keng boka tokin lam chu tuk chuan po kan ei thlai viau don ani mel sanga pu hi aladam ve a choya kan ko boka apa naw ti ho nen chuan tuk chuan kan kil hota a chu tianga min lo lom chu anuam ve tak zet jingka ra khan palai tur te po an han kal to a kanu le pa te chu an lom lo viau in ka ring heti em hian pasal idu ma ka lo ring lova kanu le pa hi ngai to ve mi ala wani mo uvuli message ka mu chuan ka nwal ngal roi the
chan let po ka pe lo ma che ka chin ti a mu nuwa message dang aron thon le ngal zata irin ain mo ni hi a shi omang o puitling deuh phut la ka ti nen ma che iti ta sa sa chuak le mai mai mi a suang che kanu le paril ru ha na zongin om mi a lo bok la ti in min ron thon le a kadin mun zong zong hi she ve phe chila chuan min khongai viau ka ring ka u kha ani ve miawa athu sui po ka sherengang eng ang pu in har cha in shom ma che ka tuaranga ka tuar chuak thei em ang ka ti to boka engkim ka hwan tur ani ti chu ka ril ru alian ber ani bok tuk Chuan aina vel chu kan ti fel zung zunga sanga chan ti hoin min pui ve thawa wangin kan zo har lo chhuat chu abal ema ka no zui ta ngal bok in leng neu neu kan nei bok nen ka buai ni leng zak ati theyang chu sanga ero a in ti thei ve deuh nge moni a chukara apa ti ho zinga chuan ati ti ve zat zat mai a za lo na hi ka ot ve ngot mai tlailama chuan pu berin ar aron tholi a midang ho pu in poisa an ron tholiam liam boka cho kan ei khom le don ani hmel viau mi pa ho chu an che sup supa sanga ka zen me chha te nen chuan salad vel kan lo cham ve a an chong du in fiam thu an du boka nuam ka ti ve viau to kan in pe fel meu chuan in khom dar a ri dera in khom du tur ho chuan an ei ma sa to boka kan man mo lu tuk to lo thung chu tiang chuan ka mo thar ni chu ka mang liama zana pu in leng kan ne zut mai kan in leng te an ho nu chuan sanga chu ava in buala a in bual chungin chhuat ka lo no thung chhuat kan o zo chuan sanga chu alo mu fel der to a ka va in bual ve le phot kamut ve man meu chuan dar som pahni ari thuak to nge nge sanga la chuan min lo kwa vata zan in chu kan ol do ni moti lain ol tum der lo a zo nu chuan le lam hoin a thori ngal suk suka keiro kamu hil mai theilo thung me cha ti hian nupui kan ni chuan nupui ang taka chi thi kan duwa ma che chu tiang chu ka dong pu in kai shelo changa hi chu me swal ni in ka shilawa ma che adu ber ero ka ni lo ni mel ka ti adu tak ni la chuan nupui ang taka min en ka ringa ami chi dana hian soi sel tur em ka shelo na in enge mokim lo hi chu a om tlatin ka sia chu ka chungril hian a shetlat ani khwa awara sanga chungte bak chu in leng kan nei em shan lo ei rong kan bol lain sanga u chuan voin lam chu cho thiang mun kan va thlo anga yang ati awangin cho bo phone tur nen ka chum ngala sanga lo tho chuak chu thingpui ka lo pe ngal vat bok zan lam kan meng rei bok nen fe chu ka phur lo khop maya ma che ka pe lo ti ngot chi ani to chi lo eng po ni che ka chung kwa ani to a eng ki ma chuan thanem ngai ta ka tho ve ngai to ti in ka in shil rumel mel bok sanga u chuan thingpui no ron seng pa in vu in lama in hlo du tur anum takin ka va zong lu ka nge ti in a chuak zuya lom kan nei don chuan a zia viau tura ka ngai sanga u hi kaushan le khotlanga in mang em ani a midang hi chu in mang em anum shan lo an upa ber me cha hi anulat lai kha chuan in mang ve thina ma che pachala nei nuwa chuan a active tak tak thei to lo ani bere an unaw hi panga an ni a an upa ber hi me cha ni in sanga hi ano pang ber dot ani a an upa ber hian pasal nei to in adot tu hian ano pang ber school kal chu khopui lama a om puya sanga le a u cha hi in lam na thok tu an ni mai kanu ero hi chuan dor te ani ve a ina lo om pa in dor ngak ani ber vok pahni a vul boka ani angrwal tan chuan boina tok atling ve khopang tuk Chuan ei kham chuan fe turin kan chhuaka motor chi ta chuan ka chuang ve tawanga ka thian te ho po an ron tel ve don ti ka sha chuan ka phur zwal khop mai nanu ni chuan min lo nui var vara ve ni ero atum muk thung a message kha kala chang mi alo ti ka she chhuaka ka boy ve bok e mani kan thlen chuan me jal an zu khulai lai loma ka thian te bula chuan ka chungal chat bok anwa mem zan lam te nge an nanu ni chuan nui var var in alo tia ka chan ma chuan nuama ti khopani kha mi po abedu to hleinem alo ti hluk thung nui var varin ka boy thu chu ka shila message chan chu soilo phone en na hun tak nyal po kala nei lo thu te chu ka soi ve luam bok na kan chana ka chan te bula chuan bungin thil kan soi zui luama ve ni chuan bial pathar alo nei ve ani ome tui takin kan ti te borbora akha to kin ve ni chuan chol to ang tha in va am ve alo ti le hluka chol rot ngam chi po ka ni ammani
meizuk chol nei lokang u sang u in ron ti chuan iti har lu tuka kan se zo mai do na lom ve ni chuan kan pathum sha tok lek chuan a lo ti a kan so thin so chu mi pahawin an lo so muk zela a thenin an lo thiar khom bok choma chuan bek som lai kan so to nge nge atak thaboka a lok du khop mai chun cho kan fak zawa hadam wangin thlifim kan dunga kuwa te kha inzor ve sia iron pai ve e lo mi ve ni chuan a lo tili a ka buai lu tuka ka lo ngai to man lo reng sanga chu ka wing kuwa nei le nei lo ka zot wata a lo kol lau mai min ron pe cha chu ve ni chuan a lo pot thlanga la nak tu ka chuan ang man ron pai ve to ang che a ti hlak zui he nu hian ka mo thar cha ti po hi a she ve lo em mo ni nanu ni chuan ala zak viang chu mole nui var hian a lo ti a za ngai lo itlang nel ma le inwa ma ni mai an ho sa chiang em hei so thing te hi an shal le ma anga an la lut le chewang a lo tia kan nui mai chonhulama chuan bek sari kan chole mana ka chan te po chu an chau ta dewaniang an ngoi kor to mai in kan thlenga kanu chuan I chawem ti in min lo nuya chawlo ve chu ka ti ve na a ka tak cha iro asil khop mai kanu chuan I u kha ti tur nei le pe kang in bol ma cha chela nangni nu pa chu chu e khom lama inti far mai ru o alo ti a ka in thak thuak ka pui zui ngal mol bok I ha om si lo om mai ro atina in thingtlanga chuan mo te hi an la phut na ve a nakina min soi le na tur tho ani do na wangin ka pui char tho alom viaw nyang I lo om chu ka wa ha dam pha don tak em o mi parwal tha mai me che pakhatin han en kol chu hau tak ve deuh mai ania nui var hian ati a karin dan chi ani soi jom le in naw in pai huna chuan in lama hian I lo omanga yang ve te po ka chak to ania ina om reng chu kaning chen khop mai alo ti a ka ngai to na chu akal thui khop mai kanu hian naw ka pai ti ala shela wani hi le naw ka pai to alom ti in kanui varvara makti mel de win min en ho mai iti tak ami min lo ti a kalu ka bozawa kanui lui chak bok oi min shil reng hlei nem ti in a phul hluta naw ka pai wang lom kan in ne ka ti le chuan mak ati mel viau to ron in siam rem le thwain in pa pui hi a zeilo khopani hi naw in pai ti te chu min shil ve turania thla engzat nge ni to reng ti in min zota thathum chu ani to ka ti chuan chu le ngal ei tur te po kan leya naw puan te kan leya ei tur te po kan leya naw puan te kan ena ngai ani chu ati chula sanga chu amel no lo chen khop mai amma khan min lo shil lo ani chu palai te po aman mo thei ang bera kan tirangai ranglu tu ka in nei te kha rai langlu tu ka in nei te kha moi lo ti in phone a mangsui zat bok sanga chu ka zumel roma chu tiang lo la choi lo chu ka thin rim ngal et mai enge I lo la choi mi alawa ka ti la chuan ngai sam zet thian ti khana sha to kha alo ti maya chem thei chuan ka vom chor do ne moni ka mel no lo te e nuama ti vak bik lo nyang mi ron nui tlon le nga la zan re kham chuan kan e na vel ka sila changa lo in bol thong ka chil zo nu loka kan palai tur ti an lo lu ta kanu chuan thil om zia lo choi ngal mol bok ke chu in bol turin ka lu zuya ka wa chwa le chuan palai tur te po an lo kal liam to roma chuan sanga lo om mi alawa akal tel ve moni ka ti ka in thak zo chuan meilum a in tapa ka thu ve a kanu chan te an lo le na wangin thingpui lum tur chuan min lo ti ngal bok thingpui kan in zo nu luka palai ho chu an lo kira an man mo khop mai in nei na po chu ti te wakati chi ani to lo chu ti nok ngai to zo ka ni chu ti in min lo changa palai te chuan an lo ti a kanu chuan ni e ba ka kaushan dan thiang hi mani chuang lo boka leina hnai te le leina hnai te nen chu lui ki hloila atok mai alo ti ve wat bok sanga chu an jinga kal tel ve lo nyang aron vilet ve thlat lo sanga kha khungia kala zo bi po nei lo chuan ka ti a kanu chuan a chan te nan ron soma an chhuak lok ani kha alo ti ka ril ru te in he pa hian tlang wal hi akham lo mayang a te ka ti a ka tho ai pik ru khop mai pasal din huna hian engti ka nge mo in da viang le o fa han nei la azia ve mai tura ngai phot ti ang palai ti po an ho to a kanu in leng te po an ho dar to sanga chu ka khola ka lo ho don ti in phone chu ada le ngal
he pa hi nula te rim ve khang lang amani tlangwal ani to lo ti te hi she ve se a tha ang ka taksa la chu ana them chum mai chi a ka mut san mai do ne moni kanu chuan kamu to do na chin in pai la ngak do na me men ron ti a o kalo ngak lo ka nge ka ti chuan mol lutuk chu ti chen chen len tur po ani lo ti in jom lampan chuan a phun zui lak lak dar somarik chuan ka mut san mai do na moni ti a ka ngai to mel mel to ma sia lo ho ve ta hlola konga chang chuan soi zeta ding hian min nui heu mai arui deuh em mani ka ti pan phein ka hnem thet theta mu vat ti ang ati chuan zorim ka shengal nang hi ka ti chuan ka ka aron hopa zaizir chuan chong ring lo turin min la ti zui lung oi lo deuh chuan min hupna chu ka phi thla a rum dewa melin kongka chu ka kal zui bok nui vurvurin bathroom ma chuan alu zuya min tham lo hle in ka she to lung oi lo zet chuan kumlam chu ka pana alo mut ve po chuan chedu ei lo chuan le lam ka hoi tlat min ran kwa chuan akut ka lo pai thak chaka nui hokin min ran kwa lui le ngat ka in hera thip deuh chuan ka mela min la ron fop nia min zana chete ma nei lo chu ta ka du lo chung chu min tiluin ka thom no chu a phela ka auring ngam si lo ka ril ru ana tak zet adu anga nu chuan le lama hoi pa in min nem zui khera ke ero ka dan ngai rengin ka thung ka pachal hian pui angin min en lo ti chu chiang takin ka sheto amamo petu pakhat adu hun huna in shik thlak na tur ang le ka min ngai ani ka ril ru chu ana tak zeta ka chap ringam si lo ani la chu amu hil zui ngal mi a hei hi thil di ka ni lo kan dan hi no pakara thleng ve tu reng ni in ka shelo ka chan te chu ka dem don dona ma se ka ta na chaber tur an ngai to ve tho ti ka she si ka tum dan le pasal ka nei huna kan dan tur vel ka lo ngai to chin te chu hlata ka to ovuli thu choi te ka she chwa ka tur chu angai ni kanu le pa te chuan indu taka in neya min ngai nge yanga wa che chu tiang chu ani lo shem hun fa padwa chwal ang mai anun rong pon lama angel ang mai adu chu ka pasal nge hi ani ka tuarang ni e hi ka ti swal ani a ka tuar chwa kanga engti ka emo chuan nu pui din huna kala ding ve ang tuna chuan ka tor phothi angai ani kanau pan lai nun te ka ngai to akira engma lungkham nei lawa kan him lai ni te khatiang hun te kha tuna chuan mual tam taka niam to kaukir thei anni to silo tuna chuan shing nun tak tak chu ka ma chon ve chan don ta in ka sia zinga ka thau chu ka rit luk maya ka nuam lo tak zet rai ka holo hlo mai po a rai no ho tak ni ila chuan ka shom zwal hle donin ka sia sanga arun tho chua ka tui arun in ngal khol khol ka lo en reng na in voi khat po min mel du e lo veni min changin ka kuwa pai tur po ka la ve ta nge ya ril ru ero in thlashung du khop mai he huna ve reng tur chuan ka tor chel mai atok don lawa ka fei hle angai don ani tuk chuan kan e lain kan lom tur te an ron thleng fel dera ka in thlashun to te reng nen kan thlai an ti thu an la ron soi zui le ngala nuam lo du takani kut ka sil lain veni chuan kuwa chu o i the hilange aron tiru sur sura thil eng ma hi a she ve tak tak si lo a boi thla kania the hil lawe ti in ka in siam zui ngala phur lo tak kani kanu chuan ka momo tur te mi lo zo chung chunga naw ka pai ti a sha a min dwa thar viau in ka sha veni la chuan inu hian adwa che e anuam ngutang alo la ti hem hem maya ka rel ru ha ruk na hi ka shil vek mai do na munie ka ti hial sanga ber hi aril ru ka hne angaya alaka chat ka chu anga ka chat na te hian mangai aphu ve nia asha thuna chuan min la mangai ve thei ma na motor si ta po chuang lovin ka chan te bula chuan kalona an bula chuan boruak dang deu ka hip thei karin wang ani lo kan thenga kuwa emul chuan lo thupuya an ho tak tak inwai in lo chuan nuam vial do ne na nu ni chuan lo ti fiam thu a kanui ve sak mai kan chan ho bok chuan kanom tlang le a sanga ero me dang bula ati ti le zwa zwa to chun cho kan fak lain ka pum anuam lo zuya ka chan te bula chuan soin anni la chuan kortia in thiar turin min la ti mai zui le ngal ka va in thiar po chuan a re mai theilo changa chu thlama changa awin ka pum na thu ka chuya angai ho viau lain a u chuan mutura ho pui tur chuan lo ti vat thung ner nu chung chuan min ho puya ana to tak zetani in kan thlen chuan kanu in mak alo ti khopa
ka pumana thu ka chei chuan kan khom thlanga health worker alo ko chho vata anau pa hi afwal angrenga na thok vak chi ani lo ani hi khuma mu tam ro che alo ti a in thla shuna na du khop mai in la in che kap lo shim shimani phei chuan naktuk lama damdo in lampan vat ro u men la te zuya kan le in che kap mi alo ti te chu soina chang po ka lo shelo kanu chuan min lo haw le china aril ru ha ve viaw ani ka ring kanom deuh nu chuan ka va intifaya ka pumna azia deuh chu chet ve ngot ka tuma kanu chuan alo phal der lo anat bel chuan a thalo zo kang ti in min mutir le a changa ero so thiang phur ho angai wangin a let le to thung zanre ei turin min ron kai thawa kanu chuan naktuk lama in check up tur chuan min ti bok kan ei na vel ka chil zo nu loka changa chu mal so man leng turin a ron soma anar do na mokatia a in siam zui ngal nu nia he pa hian min ngai tuan a chete ma nei ve po in ka shelo kanom lo ema wangin kamu zui maya kamu thalo chin bok ngen ka taksa a chawanyang kamu hin le thwai bok sitting room lama kanu in sanga a haw hlak hlak thom chu ka shezuya nupui te dam lo om renga chu chen cheni len a hun le a hun hi she ve de uro a ti hlak hlak mai sana ka en chuan dar som le chan ve lai lo ri to a ka lo mu tui viawani ka ring sanga lo lu chuan mu hi lang makin ka lo oma a chek ri hlak chu ka shereng aron in thol zuya phone khoin anui kur kur mai mi hi chu angai chak lo ve ngot mai heti reng hian omani chuan ka vare thei don tak em a phone da in min ron thlek vung vung ti ka sha a room der che che in le lam chu ka hoi zuya ani po phone da in amu thazui ve mai bok zinga ka tho chuan ka nui nei ronga lo bol me ka mothar lima ka dam lo chu ka in thla shung khop mai ka thei ang chuan ka pui ve bok zing lam hi chu dor nga ngai nen awal mai mai theilo cho ka nei khama changa chuan motor chu awati nunga vo in lam chu kan lom te po ke an kal mai angai do na ni hmele ka in siam zo nuwa ka chan te ho chu anin zui liam sap sap lama motora chuan chulu tin ke ni po kan kal zui ve ngai bok in entir an lo tam ve awang chuan kan ngak rei phiana darkar khadun chu kan ngakin ka sha kavalu hlanin changa chu alo leng bo da ile ngala ka khol chuan a chan te atlo lok thu in min lo changa karil atram to bok nen ka thin rim hlur to ka khol cheka min ning ta deuh nge ni phone po achang thadu to lo darkar khatvel ka nga nuwa alo thenga ka chap lek lek hial ani iril tram te chuan ei tur lo le ve mai tur lom ati te chuan ka ngoi ringa chap lo turin ka in pet fan fan bok min ron thlek le zuk zuk china hotela min lu puin ka ei du te chu min zot ve nge engma ka i chak lo ka ti chuan a chek hluka ai ang chu min cha ke pin ei ro len kwal le kala du ania ala ti hluk zuya engtin nge mo mel sha ti anga em the ni doctor damdoi min cho po kan la ei lo ka ti chuan phok deuh hian min ena kha chen I oma lo kan la lei lo ka ti chuan phok deuh hian min ron ena kha chen I oma lo le ve tur che alom ati vin le hluk eng ka ti te che nge mani ka cha chuak tlat mi jing ani hi in sum deuh ti o aron ti te chuan ka cha ati chuak tel tel baju ma vakalin ka vachap khur ngoi nguya heti em hian ka chak lo ngai lo chin mole ka pachal la ka hian be cheina ka lo nei sang le tukani ma na ka va chwa le chuan alo ei zo diam to a ka ei chak to lo wang chuan ka chhuak zui ngal mak bok min ron zuin motor lama chuan min kai phei dor dora min ti chak mi a chu ti in min nem lu zui bok damdoi dora kal ma cha in damdoi chu kan le ma cha a chumi nuwa a thian te in lam min pan puin kan kal le ta wang wang a thian te ina chuan garambot an lo pena a thenin kar tan lo deng bok mi pa le meichia an lo om nuk maya an jui hlom hle in ka shenge nge ziar an lo zu khulut lut boka a boruak chu ka ti thei zong po ani lo pon lama boruak dung turin ka chhuaka kanu in min lo khol ve cha bok enge I lo ana naute chu a tha ang ti ro dam da phian ron ti a kan that thu le dam doi min zo jau thu te ka suya kan hodon tu empty min zo chuan sanga thian te ina kan thu in ka changa alom vak lo anyang a cheklak mai lo ho har su o ti in phone chu ada zuya anwam lo ka ti tak tak ani kavalu chuan sanga chu karambot penin nuam lo ti mel khopa a thian te chuan zu an lo pe bok kamel rom roma enga ma chuan min ngai e lo le ngal
kanu in lo ho har chu min ti ania ka ti chuan min mel zoka hei kan zonga kan ho don nia alo ti sam e thung a thian te chuan thutna tur te min lo ko hmua ka thut rualin biar te chu ka in ve du em ti min zot bok ka du lo thua ka chan chuan an nui aza dewin ka sia sanga hi kan khwa a khan a char char main ka lo sia a khodanga hi tia ang mil shat ani yang ti ka lo ngai to angai me lo zula chu a in hnem to viawin ka sia a in hnem chu motori la khal le don kha ti in ka wa aw le a min ron mel rum khop mai a chan te chuan ala rui le nem an lo ti ve mai boka a in zo nu po chuan mei ja zuin ala om renga ala tong tuina samai kanin to ema wang chuan ho ka ro chet bok kham lo mel de hian min Hriatpuia min hau shi pang chu ka ti ril ruk lain engtin ma min hau lo nia in lamban chuan kan tlan wanga kho chung kan lu chep ti in kanu in min ron khola kan thlen chep to thu in ka chang thuaya ho har min ti to viawani ka ring in kan thlen chuan kanu in nei hun nai to a I chung ten anin nei ma lo om lok ro se antia zan an ron shwayang che alo ti zui ngala ka phur zong takani ka du dan tak phei chuan ka rai chung chu kanu le pa kyanga om ka du ma sia thei don der si lo ka in ti fai nuwa kanu ei rong bol chu ka puya doctor min ti dan te chu ka shil ve bok zanja ka nei kham chuan ka chung te po an lo lang thuaya kanu chuan thingpui te in phot ra u ti in thingpui min lum tir nga chuk chuka kanu te bula chuan min lo fakna cha khop mai a fel khop mai in nu fa tur takan ni in ka sia a zuan jang si a tun hnai hian anuam lo dewa pakhata chuan arai ti kan lo shelawa na kan lo thona chatir deuh kha apui tak takani ati siam siama sanga po jan in chu athungoi ve kur mai kanu in leng lo turin a shil lo ka ni ka ring thingpui anin zo chuan ka dam doi te nen kan chowa kanu le changa po an ron chho ve nge dar ko thleng vel an le nuwa lodam ro o ti in kanu chu a ho zuya sanga po reileng lavina ho zui ve thuai bok an ho nu chuan kanu le pa in chan chin min zota anuam ka ti le ti lo te min zo chi khop mai sanga nu chu a fil khop mai an chung shim khwan na an lana ve le in ka sia ka ti chuan kanu in mi pa te hi chuan na hi an thokna cha alom alo ti ve maya kanu cha de chu amel kher bok hun a her ve zela kanin nei hun tur po a thleng ve don ta der mai nanu ni nen kan mamo tur angte kan bazar ve a ti pui wak kan tum lo boka hau tak lo thei ang berin kan ti nok nok don ani man hlan na a kan kor hak tur te chu a in angin kan thui tir ve nge ya nanu ni la abuai bok nen thil dang eng ma kan ti man tak lo khopui anga in bua chei chiam kha angai ve lo boka min chei tur pon uvuli ani deuh mai man hlan zan chuan kabula changa chu ading ve a kaman eitu te chu min sem eitur te chu min sem puin anui ve var mai mitam tak chuan he anui mel hi alem ani ti an she kher lawang ma che ke chuan ka she chiang lu tuk tlat ani ke nge po hi ka hlim lawa ma che ka nui der mai chau zo ka ni mitam tak chuan an hmangai tak ti an neya anin ne ni le man hlan ni te chu ani hlim om le chin cha thla ka an ngai nge yang ke ro chuan ka chung te ril ru ha ka du lo wang chawin hlim mel ka puthung man hlan zo chuan thu an sei luama thu thatak tak kan nu pa kan zum turte chung thu te chu ka pasal benga chuan alu ve angem ti te ka ngai to a chete ma hian a zomin ka ring lo kanin nei ni alo thlenga uvuli chuan nanu ni nen min chein anui var renga ka unau te le an fa ti ho po an moi khop mai ke nge po chu ka moi ve viawin ka sia kan phak to ka chang lawa ka chung te thei top chuan na e ro vuina tur reng ka nei lo kaushan upa in nei na kol tu chuan min in nei tira thu kan tiam te chu uluk taka chamin ka thinlung zong in ka chamani ka pasal hian a thinlung in a cham ve angem nge ni a ashok bo ka chin chung lam zong hian thu a tiam ni angle a thinlung zong in cham chela a thu tiam ange hian lungai ni le mang an ni te shi che lai le bor som lai pu a min mangai turin ka du ani chu ka du thu chamber ani ome chunjom zel tur